chỉ bay vét gule hey tukin zinga hian boya hi kar sana hi an school an chan ve to do na mani lo ka ha metric ka apas kan ti kha pol so pakhat ani ve to do ni tlangwal ve to ni he ka tha do na an school hi bong kon lama dei oma wangin kan ina tangson la khop mai he lai khat la sau tania gara sa tangin gain la chuak chia tuna hian zing da riat ang vela ni oh hey ala ri lo chi minute ni khat bakin om to lo ka wa tha chin lo nga zing da riat mel te kan an sin do na ni ti chuan nursery veng kan thleng le ta tuna hian Aerox ka khala Aerox si khal nuam khop ma khal thrim thrim chu fa je ke chu ka ngu mi la ngei lo ka ti ka ngu mi ron na deuh thin na tlem hin ka thuri thin bo ka zana rei fe ka thu thin awang hian la hi nursery veng pilal sang zuri sai lo te kom thang vel khani GoPro po ka fu kha to he tinga vlog hi ka nei kha tang reng to a chiang tur anga yang lo thalo mai thei bo ka khelo a chat lo le thalo to mai dariat ari ta che kan ve ang tangin bong kon hi eng tia rei kal nge ti vele bo kan sia kan thre thei veng chu zing ka ra hian he tiang takin kala kal ngai lo a boya bek hian mi do tu ngoi boya han da son te te zing dar da chonin traffic po jam lo tur anga ila ti hian khat la kon kan thleng le trep ta kan fa ta hi kar sa te unau hi kum som chuang ami son veng lampanga school an kal box ya zing tin kan thla helam konga hian kan la kal ngai mi lo zing kara hian an ma ni poi pui chuan voin ni tong ro chuan khat la kon hi kal ve zi ngai to don ani ke ro chuan ka tha reng don thei don lo wati hian ba sin an kal ve mo yanga kum som vel GCS a kan in suai to thina tuna kan teber hi GCS school building a tho khana lo oma mission venga JC school a lut mega traffic po jam lo de ve la chu ruột con nuông khóc mày thì hiện ai zo kan phang này mày con à thol nuông xí
cái soi phiang thu tòng trên khan kan veng hi among view na khoi lai po ve ve kan USA thing la po ve kan om na hian nuam ve tat khat la south biak in thang lama kan oma step kal nga ya masala re ek culture kan ho ve wang wang kan so ve wang wang thawin nhà lir thầy khal pa kan soi zok du chu thil pakhat tula hian two wheeler khal hi kan tam em tor ngot mai a thlen tlan chak deuh chi te tlan chak vak lo chi te kan oma mei chi te po ka tong ka soi in lo ria chuanin hi ka soi du pakhat chu ni kan tlan chak vak lo ni hi chuan kong lai taka hian tlan lo ila tlema side pe deuh hian veilam sir deuh leka hian tlan ila te chuanin nungami te kan ti boi lo dewa tlan pel hlei thei si lo tlan mong bok si side pe bok si lo hi chu boi thlak thina midang zai ngai deuh hleka lir thei khal lo chuanin ti thu kan soi mai mai ni chu jing dar ta chuan ai zol dor tam tak an la hong lo ani ti hi la lang reng mai civil hospital kan ina tanga thlem nan minute nga angai ni hi hang ka chiang ta mar lama mi ten chim lama school kan lutira chim lama mi ten mar lama school kan lutira kanin pe kwal deuh nak nak ani thaviau zele pui chunga khala tan chon aerox chu du thu sam ning ka sia ve tat ma anal ziak ma ma hi ano ang reng box sia han khoi vel hian a khosa je hi arang ve sim sem khala nuam top ai zar kot lama po azol jing da ria ta chuan dor hong mang an om bik lo tlat chan mari an thleng phei le dawna helam pawh dorin hong mang om chuang lo dor hon hma viau kha om ziam lo ve thei tlata a dor tu tur beram om chuan si lo chun traffic jam lem lo chonin azol kho chung hi arei lo khopa tlan chak phei lang chonin minute nga chung he kan thleng zung ani khoi lai mun po hi
thil eng po hi tila har sa lo zong hian thlir thiami la ti hi kan soi zuai te har sa lo zong thlir dan hi om ve thil tuna po hian kan fa paskul lu na tur hi kan in tang jan lak hop maya maro chu ai la tang ron kal hian om ve le zel phawani hela hi chu wangin a hu phur zong le aning zong hian eng ba hi la lawila pong eng ki mari thil sim sim a hianin a eng zong thlir thiam hi poimo re thei ber anga in ngai te cheber anga in ngai te sual da in ngai te poi thalo chu wangin thei na kan nei a zak na kan nei a ma ni hin rin tok tur ani ma ni in ngai nep chuan eng ma son thei lo ma ni in ngai nep lo tur amaro chu chapau lo tur tila ya kha toi te kan soi ve mai mai ni thil hi hu phur tung chuan eng mai ti tak tak thei lo Zam ve te pelai chu bong ko ma zam ni mai thei kal bek hei hi dur tla lam chu dur khup maya ro he min nan lo turanga ila boya school kal tur hi kan va nei ka theo nge man ni a bul te chi a hianin in nei thla kala a mel thia dan om thar hlau mai a san chu mel thia siam hin thari mai bul vela hian school bul vela hian thei hil pal le engemo lam ngai thu ta hian chung te siam an ngai thin chu tiang tur chu ka va nei man hlawa kan va nei khom mai pu som te chung kwa kan ti buai sau mai thế ni liệp hộ tí thế cần thể hiện thiên lệ nghe một về là minute som lệ bắt ni vel cái tán to tu này hiền cái tán chặt thấy lâu cái tán chặt lâu cần về khát là sau ta trong á bong còn cần là hiền minute som bor vel traffic jam lo zon kan phang do ti na ni
boya hian an school chol chung zongin thalak edit a zero ve ka bula omni tina hei voin tangin school an chan don chu nia a khu har ve mai thei ni mixing hi in chen chil tam chuan kan in ngai mai hi lo nia in hungai vak lo chung ku hi chu tlem hian an lo in ngai lo deuh mai thei ka thelo a ai ngai tho mai thei boka in mu tam pau le mixing hi ke in ngai na ni ka sia ran te po hian achul nel achul nguna piang bai hian lo ngai na thina chu tiang deuh chu kan ni ke ni pa fa po hi kan in zui na sale lu tu ka ve a mi po hi angai riau tha ve tho teng phei leng a helai hi ni mai ta ala ma de wangin chan ma ka khroi lo kang helai han pusom te ten oma kan mu pui lo kang e